Kan nguai deuh hlek tawh a, gift te hi han inpe ila kan harh deuh ang. A hmasa berin kan khuallian khawngaihin lo chhuak sela. Vawiinah hianin nupa a lo kal te tan couple gift kan siam a ni. Kan khuallian hian min sem sak dawn a ni. Nupa a lo kal te kha i nupa zelin lo chhuak rawh u le. Aw, umm tikhan lo kal zel ula. Pakhat chauh pawh chhuah a har tehlul nen nupa a vawiin a rawn chhuak thei te hi kan ngai hlu em em chu a chutih rualin network business ah hian pasal te thik thu chhiat chuan a thawh theih miah lo. Phone te hi kan hmang nasa sia pasal thik thu chhe lo nei te hi a ngai a hlawhtling tur chuan maw nupa aw e Pu Malawma hi kan din tir laiin nichinah a lo la thleng hman lo a ti hian kan ti chawp chilh ang hei Pi Maremi kan khual zahawm pasal a ni aw e kan va lawm em umm. Chuan boss Heleni hi kan han pe ve nge. Awle kan lawm e boss. Chuan Pi Maremi kan khual zahawm kha khawngaihin lo chhuak ve sela. Pi Maremi hianin ama gift a dawn bakah kum sawmruk chin chung lam lawmman a pe ve dawn bawk a ni. Kum upa te hi kan ngai hlu a, vawiinah ih kum upa te kan program in rawn tawiawm tu te lo chhuak rawh u le kum 60 te kha umm aw aw hei a dawng hmasa ber hi kan kawm lawk ange midang khan tikhan lo dawng zel ula maw kum 60 i ding tawh tak tak a mi. Tling chiang e. Aw i hmel en chuan kum 50 vel lek hmel i pu sia. Oriens product eng eng nge i ei min han hrilh ta che. Aw product ka ei hmain i face wash papaya face wash hi ka hmai phih nan ka hmang a, chuan day and night cream hi ka hmang bawk a, chu bakah i total antioxidant hi ka ei nasa em em a, Oriens product hi i Enge ni, a kha tawkin a chi hrang hrang wheat grass te, eh, ginseng te, chutiang chuan chi hrang hrang hi ka ei a, eh, ah, tunah hi chuan calcium leh arthobase ka ei mek a ni. Aw, kan va lawm em, chuvang a nih chu i lo hmel that em em, midang khan lo chhinchhiah kar ru aw. Oriens product hi chu i kan kum aiin kan lang naupang zel a ni, Pi Maremi gift kan hlan ve ang. Kan khual zahawm pakhat PRCE Aw hemi zawhah hianin ka u Zovi Manipur lam leader kha khawngaihin lo chhuak sela kan gift te min hlansak turin. Ka u a ni a, Manipur team leader a ni bawk a, he hun hman min hmanpui tur hian an lo kal vang vang a ni. Chuan ka u hianin gift dang te min pek sak anga chumi zuah amah lawm thusawiina hun a hmang zui dawn a ni. Seraphic Choir te lo chhuak se tu emaw pakhat pakhat khan in rawn dawng mai dawn mi tiraw? Seraphic Choir zawhah hian Siampui sai lo ni Siampui lo chhuak sela aw kan ril te pawh ṭam tawh mai thei a rawn inzui zung zung mai ro a chumi zawhah lal enkawli ma eni. Lo chhuak sila. Hemi zawhah hian Pi Tlangthawmi lo kal leh sila. Tichuan kan Gold Director te Pi Bi Lalzaipuii lo kal sila. Pi Bi Lalzaipuii aw lawmman dawng turin gift dawng turin lo ka rawh u le. Umm Pi Zaipuii zawhah hian Pi Vanlalhnemi aw nula nula Vanlalhnemi aw Oriens a thawh chhuah atangin concrete building lianpui sa mek a, a Oriens car dawtin Mizoram chhim leh hmar chhak leh thlang a fang chhuak tawh a ni. Nula Lawmsangpuii duhte i tichuan Seven Diamond Pu Lal Lawm Kima, Pu Ma Lawma nichina kan khual zawhawm Pi Ma Remi pasal kha a ni a, amah pawh Seven Diamond car achiever a ni. Pu Ma Lawma zawhah hian Pu Ma Lawma zawhah hian Pi Lalhmunsangi Mami. Seven Diamond lo kal leh sela. Mami chumi zawhah chuan Pi J Lalruatkimi, RKE, lo kal leh sela. Hmangaihzuali, Aitei, lo chhuak leh se. Tlangval ke Malsawm Dawngkima Mala Mala hi Hindi teacher a ni a, zirtirtu hnathawk chungin Oriens Company ah car a achieve thei a ni. Kan chhuang hle a ni. Dengmawi DM-i lo chhuak leh sela, DM-i DM-i zawhah hian Puite-i H Lalrinpuii thusawi thiam em em. Oriens hi chuanin kan nun hi a thlak danglam nasa em em a ni. A tawp berah Pu LZ Fanai, Manipur-a kan leader tha em em. Pu LZ-a'n a dawn zawhah hianin U Zovi, Laltlan Zovi Sailo, Gold Director hi lawmthu sawina hun hmang turin leh a duh duh sawi turin sawm ang. Lalpa, lawmthu kan hrilh che. Kan Pathian hi a tha, kan beisei ai tha zawkin min hruai thin. Lawmthu Pathian kaihhruaina kan chang a, hei engkim thu mai a awm kha Pathianin vawiinah hun takah, a hmun takah buaina awm lo min hruai thleng a, Pathian hnenah lawmthu kan sawi ni sela. Hmingpui hian min rawn phone thin a, ih organising board chu ku ka u keimah ka ni mai te hi a rawn ti a, ka mang an pui ve em em a, ral khatah kan awm a, mahni chauh organising board nih chu inthurual a a har zawk ang em le te ka ti thin ka tia, mahse ih ani pawh theih tawp chhuahin thahnem ngai takin ngaihtuahna leh tha a sum pawh tam tak a seng ang tih ka ring a, tiang hian hun an buatsaih a, mahse chung zawng zawng ti hlawhtlingtute chu ih amah chuan a. Engkim buatsaih mah sela a hlawhtlinna chu khala kha lama thu zawng kha hlawhtlinna in ni tih kha in lo inhre dawn nia, inchungah kan lawm tak zet a, tin chu tih rualin ih sawi apiang a sawi loh theih loh ih kan khual kan khual lian hi ih company chuan upline an awm thin ih mahse boss Helen-i hi ih keinina Oriens te kan zawm ve theihna tur leh ih Kan hriatthiam theih dan tura engkim buatsaih a, system thlak danglam a, franchisee ni a nih kha chu lo ni ta pawh ni sela, mi mawl te te, mi rethei te te pawhin a kan ban phak a, Oriens kan zawm theihna tura rem min ruatsaktu a chungah hian lawmthu engtinge kan ram tawng chuan ni keini chuan kan sawi nawn mawlh mawlh e kan ti a hlu lo zawk a vel a velin Kipa thu ka sei an tih kha chu a lawmawm bik a ni maw? A vel a vel kan sawi nawn mawlh mawlh a ni. Chuan kan khual zawm Pi Maremi leh PRC an downline kan nia, kan upline an nih pawh kan hriat hmain an downline te kan nia thei tawp a, hma kan sawn theihna tura min kawng min buatsaih sak thin tu te an chungah kan lawm thu kan sawi nawn leh ni selangin chutih rualin Programme ah khan Speaker Vanlalsai lo ah an tia, a tel an ka sawm dawn a a tia, a duh dawn mi ka tia, awm tawh lo mahse la chungah lawmthu kan sawi anga, i khatiang keini ang tihna hunah tiangah an ti duh dawn mi America te an kal sia te ka zu tia, mahse kha helai hmunah i Pathian thu tha tak leh zai mawi takin min awi a, a chungah law a awm tawh loh hnu a awm tawh lo mahse la lawmthu kan sawi ni silangin tin i Siampui sai lo kha an ti tlawng a, a program seat ah khan ka ni kha rin ai tak khan ka hu phurhpui a lo a hmel te tlemin a lo cher ve deuh a ka zah ka hu phurhpui aiin a rawn zai thei a, a zuamawm hle mai Oriens damdawi an ei ka downline a ni nghe nghe ni mah hi mahse a ti tha duh lo lutuk a, han ti tha deuh se langin chuan Oriens damdawi te nen cassette thar pawh a siam leh kan beisei hial a ni chuan ih. Lalenkawli zai nung em em mai lawm a lawmawm tak zet i rawn zai thei kha hla mawi tak bakah hla nung takin min awi a kan inkhawm i ti hlu zual. Tin zai pawl ho kha an la naupan hmel se an aw kha ring em em mai a kha Oriens damdawi in ei nge ka hre lo a in ei in ei loh chuan ei han ei belh tau la maw garlic leh ginseng tih vel kha maw in aw kha khai khan a tha leh zual dawn in zai mawi tak zet. Lawmthu kan hrilh mawlh mawlh che u ni e. Chuan chu mai bakah kan sawi pawr pawr ang a, mawhphurhna changtu hrang hrang te amah organ Organizing board mahni chauh ni ta na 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 chuan a duh duh ruat a ni ber mai ang a, ih ushers te ah khatiang engkim buatsaihtu khalaia duty tur te khang zawng zawng te khan ah u hmingpui tih ve mai mai ti mai awm tak te khan thahnem ngai takin ih in mawhphurhna theuh in rawn ti hlawhtling a, khang te kha kan inkhawm vawiina kan meeting ti hlawhtling tu te in ni lehzual inchungah kan lawm tak zet a, tin umm. Hei ti tunah boruak tha lo tak kar angah pawh ni sela, khaw hla te tumah ka dintir ve tawh lo nanga ih vanbawng lam te, sesawng lam te, khawi lam lam nge keini chu kan ding zing tawh a, ih Aizawl khaw pawn atanga lo kal te kha a bik takin in ti lawmawm he meeting hi in ti hlu zual, hmingpui in lo ngaisang zual lutuk ka ti ve hunah in lo kal ve ngai tih kha kan sawi nghal ni selang ka ka goal director Lai khan in kan la inhre vak lo a thenkhat kha ka diamond hunah chuan kan inhre tawh se in Manipur a in lo kal a ngai dawn nih kha maw kan lawm tak zet che u tin ih khang zawng zawng a mimal takin lawm thu ih kan sawi kim lo a ni thei kan sawi hmaih chungah pawh khan kan lawm tho tho sawi thiam lawm thui sawi thiam a ni lo a kan lawm tih erawh chu kan hmel a inhmuh ka ring a ih ka sawi duh apianga ka sawi ve duh chu Orions company zarah keini unau ih mi hriat phak loh Nu leh pa te atanga chhuan tur leh rochun tur pawh nei nei miah lo te hian lei rem kan rah ve theihna tur leh mi nuih ruala kan nuih ve theihna tur, mi pen ruala kan pen ve theihna tur Orions Company chungah lawmthu kan sawi nawn leh a, a bul tumtu te leh min kaihruaitu kan upline te zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, tin kan downline te team uak a nih avangin min kan team kan downline te zawng zawng kan team te thahnem ngai taka min nawr chho tu te chungah pawh Lawmthu kan sawi nawn leh vawiina awm leh awm lo te chungah pawh vaiin lawmthu kan sawi ni ka lawm e. Tichuan vawiinah hian Manipur atangin a lo kal ve thei lo kan downline te mi eng emaw zatin thil pek an rawn min thawn a, inah kan dah a, a hnawk vel vek dawn avangin a thuin kan chhiat an hming kan chhiar chhuak anga thil pek hlantu te. Chu chu ti hian a lehkha hi ka hlan mai ang a, Hmingpui Diamond Director present hlan petute Manipur team atangin Rose Pi Rosemary Lalmawi Five Diamond, Tlang Fangzawi Five Diamond, Liansang Luaia Five Diamond, Lalhriatpui Six Diamond, Lalram Eng Mawi Seven Diamond, Niang Ngaihching Seven Diamond hi hi kan stockist neitu te an ni bawk a ni. Hei hi a thuin a thil a bungrua erawh an inah kan dah a, nakin zanah kan hawng ve ang a, hei a hlantu te a ni a. Tin, kan stock kan stockist nu khi hei tlem a thlarau lam a kan nu deuh a ni a, love letter a thawn a kan chhiar chhuak leh ang a. Lo ngaithla thap ang a, a thu a thlum viau in ka hria. Thuchah tawi, Oriens Company kal tlang a ka unau duh tak Hmingpui Sailo, Diamond Director a i kai i kaisanna hi ka thinlung takin ka lawmpui a che. I kaisan lawmna program hmanpui tur a rawn tel ve rawn tel ve ngei hi Ka chakin ka phur tak zet a, mahse chhungkua remchan lohna a awm avangin ka rawn tel thei ta lo hi a pawi ka ti tak zet a ni. Kar hla a leng, kan then rual lungduh te nghilh ni in awm dawn si lo. Lalremruata ding kan ni. Lalremruata ding kan audience member pui zawng zawng te Lal rorel a kan hun tawng ngah nangni ngai hian kan rum tak zet a ni e. Aw ka pa, ka. Kan hun tawn zawng zawng te, lungngaihna te, retheihna ka chhiar zawng zawng te, i remruat leh i thu an lo ni. Engkim mai hian i hmel min hmuh tir si a, ram tin hmun tina then rual ngaihawm tak tak te, romei zam karah hian duhsakna sang ber ka hlan a che u. Immanuel, min awmpuitu Lalpa hnenah lawmthu Immanuel, min awmpuitu Lalpa hnenah lawmthu awm rawh se. Amen. Orions vul zeng vul reng rawh se from Ngai Seven Diamond Salem Veng Churachandpur khan ka ka hun ka hmang zo ni rawh se ka lawm e. Churachandpur aiawhin Churachandpur chauh pawh lo Manipur team aiawhin. Awle, u Zovi kan lawm e. Khawngaihin kan khualzahawm pakhat zawk PRC kha tlem hlan tur kan la neih hi min lo hlan sak ve sela PRC sawm ang. Seven Diamond Delbiak Zami. Kan lo dawng leh lawk mai ang rawn ken. Dear Boss, i hlawhtlinna hi thinlung takin kan lawmpui che a, Lalpan i hma hruai zel rawh se, i thawhpui te, te keu i, nu te i, BZT. Aw ka lawm e. Ka thian leh unau ka mamawhna apiangah phun nawi lova min pui thintu vawiinah gift pek ve ka duh a, hmaan atanga tlangval Manase H Sahmingthanga ka ngaihlo chhuak sila. Hemi zawhah hian Nuzovi Oriens min hmelhriat tirtu, Oriens company a min recruit a, kawng engkimah engtik lai pawh a min support reng thintu lo chhuak ve sila gift ka hlan ve ang. Nuzovi lo chhuak sila, Nuzovi zawhah hian Arini ka thachhang dawltu engtik lai pawh a phur taka min pui thintu Kan dawr a chhe te kan siam ve a, i min puitu a ni a, Harini kan hlan ve ang a, umm Harini zawhah hianin ka pu ka pu te i kawng engkimah engmah kan nih loh lai pawh a i kan unau min phur chhuaktu ka pu te chhungkua aiawhin pu Khawpuia i Lo chhuak ve sila, hemi zawhah hianin ka nu cousin ka nute biak eng i khawngaihin i lo kal ve sila, ka nutei te vawiina hetiang dinhmuna ding thei tura min lo enkawl tute an ni. Chuan hemi zawhah hian ka nu leh pa Vanbawng a mite lo chhuak ve silangin aw. Awle PRC kan lawm e. Khati zawng kha keimah lama ka pek tur hming hmera ka rawn siam chu ni a, chuan keima'n ka dawn ve hmain vawiinah hian kan zavaiin lucky gift kan dawng dawn ka tih kha. Khami bakah khan thutna lak ka awm a ni, thutna pathum kha in thutna hnuaiah khanin in lo en theuh ang a, vawiinah hian mi vannei ber ka ni tih leh mi vannei pahnihna ka ni, mi vannei pathumna ka ni tih kha in thutna hnuai khawimaw berah khan i inbel a. Han en theuh teh ule intih harh nan. Oi pung bu kut kut mai teh ule. Pathum a inbel a, umm tuten nge dawng le. Keimah bel pawh ni lo ania, tunge van nei aw, lo kal chhuak ula. Lo kal chhuak rawh u le, tute nge? Tute nge mi van nei vawiinah hian e? Han chhiar teh enge inziak? Mi vannei pahnihna ka ni. Mi vannei pahnihna, khawnge pathumna leh mi vannei ber? Umm, mi vannei pahnihna hi naute an nei tep tawh a, naute puan suk nan a tha lutuk a maw hei hi kan pe ang. Mi vannei pathumna ka ni. A va lawmawm ve, mi vannei ber an la awm lo tlat, han zawng tha leh teh u. Savron fresh gel hi i lo hmel that zual zel nan ka hlan ang che. Mi van ber. Van nei ber. E khai, tlangval senior han chhiar chhuak teh. Vawiinah hian mi vannei ber ka ni. A va lawmawm em? Hei hi detox food pet hi kan present ang, a vannei ber avangin hei hi kan ke hnuaiah kan bel a, kan taksa a tur tha lo awm zawng zawng kha a lo hip chhuak vek thei a maw detox food pet. A lawmawm e. Chuanin inthlahrung deuhin vawiinah hianin dawn tur te ka neih ve chuanin dawng turin ka lo inring ang a, min lo pe ve ula. Lalpan chiang takin min thlir a, ka awm dan zawng zawng te hi ka rilru ngaihtuahna zawng te ka kal leh ka mu theuh lai nen ka hnung lam leh ka hma lam min hual a Aman engkima min hria e Aman engkima min hria e Aman engkima min hria e Chutiang em em a hria chianna chu a sang em a ka pha lo a ni. Lalpa Thlarau hnen ata hi khawian nge ka ka lang le tuifing riat chhungril lama te van sang leh se awl lama pawh Pathian ramri kham na reng a awm lo amah siam loh reng a awm lo. Aman engkima min hria e. Thil pek min petu zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi a, ka phu loh malsawmna tam tak te vangin Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiinah ka tana hun leh tha rawn hmang zawng zawng te. Tin, helai rawn kal ve lo te pawhin pawisa te ka account ah an rawn thun a, a thenin kawr te min rawn ṭhui sak a, khang zawng zawng te kha a let tam takin Lalpan malsawm vek turin duhsakna ka hlan a che u, ka lawm e.